Ruihhlo bawi atangte enkawlna tura hmun din hi De Addiction Centre tih a ni a, Mizote chuan Home tih te, Centre tih te in kan hre bel ber awm e. Chuvangin tun tumah hian Home leh Centre tawngkam hi kan hman pawlh nawk nawk dawn a ni. Ruihhlo han tih hian zu te, damdawi te, taksa tichhe thei ruih thei thil dang hrim hrim, taksa in a ngawl a vei theih zawng zawng hi a huam tih hria ila. Ngawlveite enkawlna tur hmun din tumte chu Ministry of Social Justice and Empowerment, MOSJE, in dan leh dun leh inkaihhruaina a zamte zawm vek thei tura ngaih an ni. He inkaihhruaina hian Home leh Centre te chu an mi enkawlte tana a tha thei ang ber enkawlna pe turin a thunun a, Home leh Centre hlawhtling an ni ta thin a ni. Ministry of Social Justice and Empowerment hriatpuina lova Home leh Centre din hi dan kalh a ni a, dan hmanga an chunga action lak theih a ni. Tunah chuan MOSJE in Centre leh Home din dan tura inkaihhruaina siam hi a tlangpui zawr zawrin lo tarlang ila. Home leh Centre din tur hian mimal emaw, NGO emaw, India dan hnuaia dik taka din society emaw ten registration an dil thei. Ngawlvei te enkawl kawnga kum thum tal tawn hriat lo nei tawh ten dil se tih a ni deuh bik. Diltute chuan Home emaw Centre emaw an dinna tur atan hmunhma tha tak an nei lawk tur a ni. A hmunhma hi a zau thain a thawveng bawk tur a ni a, mipa leh hmeichhe tan uat hran ve ve a awm tur a ni a. Counselling room te, taksa hriselna atana insawizawina hmun te leh home enkawltute office a hran pahin a awm thlap bawk tur a ni. Thiamna hrang hrang nei an awm bawk tur a ni a, a bikin doctor, counsellor, social worker leh support staff chu an nei ngei ngei tur a ni. Ngawlveite chu home-ah dah ngawt tur an ni lova, an ngawlveina lak atanga chhanchhuah hna detoxification kalpui tur a ni a, an harsatna hrethiam tura chik taka kawmin counselling pek tur a ni a, kut themthiamna lam zirtir a, home atanga an chhuah pawha an intunnunna tur dappui tum bawk tur a ni. Home leh Centre-a awmte chanchin chhinchhiahna bu felfai taka vawn tur a ni a, enkawl an nih dan leh hma an sawn dan zawng zawng ziah luh vek tur a ni. Home leh Centre te sumfaia tanpuina scheme hranpa a awm a, chu chu Scheme of Assistance for Prevention of Alcoholism and Substance Drugs Abuse tih a ni. Dan ang taka registration tih Home leh Centre din te chu he scheme hmang hian tanpui theih an ni a. An centre tana an mamawh leh senso zawng zawng 190 zet chu he scheme hian sumfaiin a pui thei hial. Hmun kilkhawra awmte phei chu he scheme kaltlang hian sorkarin 100%-in tanpuina a pe thei hial bawk. Registration dil dan hmang, Home emaw Centre emaw din duhte chuan MOSJE ah dilna an theh lut tur a ni a. Dilna ah chuan an dil chhan chip chiar te, kalpui an tum dan te, mihring enkawl an tum zat te, enkawlna an pek theih tur te, Thawktu an inruahman dan chipchiar leh sum leh pai an ruahman dan zawng zawng te an ziak lang vek tur a ni. MOSJE-a home din tura dilna an theh luh mai hi a la tawk lo va, home din tura an rin tlak leh tlak loh state sorkar emaw Union Territory sorkarin emaw a hriatpuina an theh lut tel bawk tur a ni. Registration dilna an theih loh hi MOSJE in uluk takin a lo zir chiang a, registration ti tlaka a ngaih chuan centre din a phalsak mai bakah hian a tul ang zela an mamawh dan a zirin sum fai leh thil dangin tanpuina a pe zui ta thin a ni. Plan chi khat, National Action Plan for Drug Demand Reduction, NAPDDR, a awm a, he mi hmang hian de-addiction centre-ah zirna leh inenkawlna hrang hrang kalpui theih a ni. Manual on Minimum Standards of Care in Addiction Treatment a awm a, hetah hian centre chhunga inenkawlna hrang hrang kalpui dan tur chipchiar a chuang vek a ni. Tunah chuan lo khai khawm dawn ta ila. De Addiction Centre din kan duh chuan dan ang takin sorkarah registration kan ti tur a ni. Social work leh ngawlvei enkawl kawnga tawnhriat nei tan registration hmuh a awl zual. Centre dinna tan hmunhma zau leh thawveng kan neih a ngai. Sorkarah dilna kan theh luh dawnin kan dil chhan leh kalpui kan tum dan chipchiar kan tarlan a ngai. Kan awmna state sorkar atangin recommendation kan lak a ngai bawk. Kan dilna hi Ministry of Social Justice and Empowerment hnenah kan theh lut ang. Sorkar atanga registration kan hmuh chhan dan ang takin home hi kan kalpui tur a ni. Aw le, ngawlveite enkawlna tura home din dan kalphung chu a tlangpui kan lo sawi ta a. Tuna kan tarlanah khan dan ang taka home hi din tur a nih thu kan hmu a, chutih rualin sorkar atanga hamthatna dawn tur tha tak tak a awm thu kan hre bawk. Dan ang taka din home leh centre ah chuan a awmte tana enkawlna kalpui pawh a changtlung thei a, awmna atana rintlak bik bawk tih kan hre thei awm e. Chuvangin kan ramah pawh centre kan din dawn reng rengin dan ang taka sorkara registration tih vek ni thei se a chak awm hle a, chu chu a tu te pawhin kan thatpui tur a nih a rinawm. Chu bakah dan kan zawm hi a Kristian em em bawk a lo ni.